Vawiin 26 ahh ningani a nia Taj Mahal lamah Agra lamah kan kal dawn a hei thawh kan hai a dar sarih chhuah kan tum a ruk leh minute 50 ah kan harh a a chungah chuanin ih dar sarih chi chi kan chhuak thei lo a dar ah hianin dar sarih leh minute 40 nia kan chhuah tak kha chu. Sarih leh sarih leh chanve vel ah kan chhuak a thlen atangin chawhmeh khalh tupa a ni a aaa Agra hi darkar thum darkar li vel tlan a nih hmel a. Zingkar karah pawh an vul khawp mai hei an tho chiah an insiam rei lo ber ṭawng a niang minute 15 vel bak an insiam lo maithei a ni umm chutia vawiinah hian Agra ah ah kha Taj Mahal leh Agra fort vel kal kan tum a ni tam takin kan thleng tur ah ngai ila ah kalkawngah te pawh engemaw rawn ti lan zeuh zeuh emaw te pawh kan tum dawn nia a rem chuan erawh chuanin Agra ah. Kan inhmuh tur a ngai lo aw hei ah tunah hian sarih chanve vel an tih kha tlang sarih leh chanve velah pawh hian hei motor chu tam tawh tho mai ah nakinah kan en dawn nia a kawng vel aw. Yamuna Expressway ah kan tlan mek a a kawng hi tiang char char hi a ni mai tilai kawng hi tha lutuk ahh Agra hi kilometer 180 bawr vel a la awm a tunah hianin dar kua a ri tep a riat sarih la chanve ri la chanve darkar khat la chanve kan tlan tawh a aw Noida te kan tlan vel tawh a ah tilai vel hi chu nuam Yamuna express way ah tiang an la ber hrim ang ah a lum khawp mai AC awm lo niang a vawt seng seng awm lo niang ah tukverh tlem kan hmang a an midang ho chu muhil vek e pawh ka lo muhil a ah kan thawh timing lo lutuk a kan tho a zan kan meng rei leh tho si a chuvang chuanin a dik tak tak thei lo a ni awle awle dar 12 leh minute 10 a nia hei Agra kan thleng a Taj Mahal an lut dawn ni mek a ni ahh motor lut thei lo a ah rickshaw kal dawn a ni kan kal a ni. Hei kan thleng chiah a ni hi aw kan thleng phei chiah aw a gate ah kan lut ang aw aw kan lut tep tawh e hei kan lut phei vel mek a lum lutuk a maw lum tak a ni lum tak vlog hi lo phal lo vel ang a a ruk deuh hlek a vlog a ngai a ni hi microphone pawh min lak sak daih a. Chhung kan lut tak tak tawh e hei kawng en awm vek a hei sawtah sawn saw Taj Mahal chung chu lo lang tawh hetlai chhung kan lut leh ang a mi chuan tam vak lo ni hi mahna kan kal kha chuan turu tak a ni turu tak tunah chuan hei min tlem min tlem lutuk tual zawl vel maw tihianin thlai la duai ang ti leh sup sup ang a guide in duai ang ti leh char char bawk ang maw hei a nuam an ti khawp mai a lo ka ru le lut ila. Tluanga nuam em a ban phar ah nuam i tih chuan han zuang lawk teh aw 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 kan lut dawn ang aw. Kan tripod an la daih a microphone nen hei thlalak pawh tawng pawh fiah lo ang tih hlauhawm ni. Heti lai luh chi hi a nuam ka ti kei chu maw a thim atanga saw Taj Mahal lo lang tak chu maw lo eng uat chu a hmuhnawm ka ti keimah hian tlai tak view tlai view tak hi a pui a nia aw Kolkata i kal tawh kha Taj Mahal chu a in a inthlau ve viau a tang kan lut ang aw. Chhuak dawn ang aw chhuak ang aw chhuak ang aw a khai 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 a pui asin a nalh mai mai a nalh mai mai an phei zel phawt ang. Mi chu no tam ngang mai hei a chhung alo awm teuh ni tang an la ve phawt dung em hei sap ho pawh an la awm teuh mai ah Taj Mahal Taj Mahal hi chu kan hre vek a. Hmangaihna entirna nana sak kha a ni mai a, Shah Jahan-a'n a nupui Mumtaz hi hriat rengna atana thlan atana sak kha a ni a, chuan a awmna hmun hi ehh Yamuna lui kam sir a awm a ni a, kum 22 min sak kha sangkhat zariat sawmthum sawm sawmpanga chu 20 tih vel ami ka chiang ta lo ve kum 22 chhung vel khan sa a hei white marble vekin. Marble vek a sak ania ahh a taka en hian a takah hian a pui zawk a ni Taj Mahal chu aw tia t v en ngawt ai te hian a takah a ropui zia chiang zawk a ni chuan aw hei a tual zawl vel te pawh a nuam khawp mai. A sak hun chhung kha sangkhat zaruk 32 atanga sangkhat zaruk 53 chhung an sa a ni. An sawi dan chuanin an sak zawh hianin ahh Shah Jahan-a hianin a satute eh kut zawng zawng hi a tan bul sak te an ti a chutiang vel te chu a ni. Eh a ai nalh an sang tih kha a hlau a an ti a ni. Umm hmana kan kal chuan hei tilai chungah chuan kan zuang vak vak a min rawn hau nasa a. A pui rem rem em asin a hnai tel tel a pui tel tel hei a ban a ban ding te hi maw a nalh a nalh turu nia aw. Kan zoom ange aw khi a chung bial aw ah nalh tak a ni. Sangkhat zariat leh tih khanin engtin nge an lak khawm ang hau tak awm ang aw bungrua hi. Khawi khawi India ram hmun hrang hrang India ram pawn pawh ni maithei in lak khawm na kha ho tak dawn lutuk tawlai lir in emaw an phur ngei ang a ah saw lampang saw entry a luhna kha nia saw saw tlai saw maw kan luh phei na kha ah. Taj Mahal kawtah an vei ve fua fua tawh mai hei i bra te lang a ni umm pheikhawk te kan bun a khamaw tluang hei pheikhawk ka en ve chin engati nge huai te nei daih tawh lo ah hei kan lu chho a. Chhung kan lut dawn he lampang hi ahh a pang sir atang khan kan lut phei a maw chho zel ang. A zahnih sawmnga ngai a. Aw hei kan thleng chho e aaa hei a luhna gate ropui pui a nia hmuhnawm tham a ni hmuhnawm tham hei chutah hianin a thlan chhungah kan lut ang mumtaz hi an phumna laiah maw ka lut anga video cover tak hi chu an phal lo mai thei a mi chhungah hian aw an chhin ang aw chaw thla la ru ang aw saw saw tlai sawn chhungah sawn a awm lak an phal lo kan la ru zuai a chhung zawng zawng nen hian aw rei lo te aw hei aw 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 la zuai ang hei a thlan awmna lai hi aw. Kan la tha leh zui ni hi saw saw ti lai saw chhung saw thla chu aw aw tlangah chuan duty an awm tawh lo bawk a aw hei kan lut kual leh zel a hei an bang hi maw aw marble vek a ni marble vek a turu zia hi maw saw daih saw a thla an awmna lai kha a nia zingah kan luh zawh chiah na kha. Kan phei leh zel ang aw hei lo kal ule umm phei zel ang tuvangah pawh an awm tawh lo thlalak an phal tawh ania tawh rawh duty pawh an awm tawh lo a chung khi ah. Aw kan chhuak chiah a kan chhuak chiah hei tlai tang hian kan chhuak a aw kan thu lawk dawn nia daihlim ah khan aw hei thlang hi aw thu ro thu ro nila sal tuk a maw aw hei Taj Mahal hnung lamah kan awm a hei hnung lama lan dan kha ni ve thung a hma lam nen khan a inang deuh reng tho a. Chuanin hei kan chinah kan sawi ang khanin Yamuna river Yamuna lui bula sak kam sira sak kha a nia ku ku Yamuna river kha a ni aaa a lian khawp mai ah saw ti lai vel saw Agra khawpui. Khaw chhung vel a ni maw chuanin saw ti lai saw Agra fort kha a ni ka hria a ni saw ti lai mi saw aaa ka chiang ta lo a ni maithei sawlai kulh kulh phei vel saw maw Agra fort a ni ka hria umm saw pawh saw kan kal ang a hei a nisa lutuk a ngaihnawm lo a chhuat te chu. A then chu alo khi ve tawh a ni hi marble hlang tak tak kha a ni aw aa turu zia hi a sang asin kutub minar te chi ni mai hei chu aa chuan hei tingah hian thut railing ah hian thut phal loh an ti a thu tho mai saw lai mai ta chu maw. Ah hei hi chu ka hrelo ah a thlan kam sir vel ni hi tual zawl chu zau nuam khawp mai saw ti lai saw a entry kha ania luhna kha ah chuan hei hi a pang leh lampang kha a ni leh mai ni maw ah. Aaa cheng a pawisa zawngin chhut ta ila tunlai pawisa ang milin cheng engzat man nge niang aww a turu dan tur hi marble ahh te tak te pawh maw square feet tlem te pawh a to teh reng nen umm tikhawp a lian building sa tur leh hei a chhuat zawng zawng te maw ahh a pillar zawng zawng te nena sa tur chuanin. A ngaihnawm a ngaihnawm dan tur turu zia chu maw tual zawl te hi zau a nia lammual lammual te deuh tawh aniang chu mawle ai pawn a lian maithei a ni aw ani ih a area a marble an phah area hi maw lammual ai pawn a zau hial maithei a ni chutiang khawp chu nia a marble a len a ngaih a ngaihnawm dan tur zia chu mi naran tan chuanin. Sak mai mai chi kha ni lo a ni Shah Jahan a lo ho sak turu dan tur kha maw han chhut ta ila a ropui lutuk. Ni sa lutuk ka meng leh thei lo aw. En chin ang aw hei an marble marble te pawh an la design leh zel ta hei an architecture te duh dan tur hi tih lai maw an designer te hi an bon viau ang a sak chhung rei pawh kha a awm a ni thawk tu pawh an tam ang a sak tu pawh an tam ang a aw sak chhung pawh rei umm ehe ehe aw aw ehe nang a lum i ti em maw ka maw lo hawi lawk teh ka maw lo hawi lawk teh. An ham reng mai thut phalna leh phal lohna te a awm a. Umm kan phei leh kan phei leh ang min rawn hau chhen mai a ni nawm lutuk a kan thu hlek ila a lo ham tur tur a hahchawl turin min lo kal te min ti mai mai. A lum zia te hi an hre ve tho bawk si a hei a zau nuam a gate hi maw a gate a sa sir kaw lian ber a nih hi umm a hei sap pahnih a la awm bawk a sap chu lak pui loh mai ang a. Kum sawmpa kum sawmparuk hnuah hnuah kan kal leh a nia lung len thlak hle mai kum sanghnih sawm khan kan kal a ah chumi tum chuan min tam lutuk a hei vawiin chu nep te a ni zawk khami kum lak chuan ah hetlai ah thlir lawk ang ah. Agra ah hianin Hindi kan zir ve a thla khat vel India rama Hindi zirna tha ber a nia chu chu an zir chhuak ve thlap a ni maw certificate te pawh min pe ve thlap a chuan tawng pawh kan thiam chuan lo a ni maw kan chhiar thiam awm chuang lo umm engah phawt ang aw. Ahh tui vawt tawk in a chak awm a lum lutuk a engmah ei tur a awm si lo ken lun phal bawk si lo a lum lutuk a a mawina pawh bo tep alawm hei heng kha tiang ui suan suan an ti mi kha erawh khu khu erawh khu. I hmu em? I crane zawk maw? Ah. Kan chhuak phei dawn hnai ang. Taj Mahal te pawh in selfie pui ve lo maw? Eh, va hnai duh ve. A va dik thei lo. Hmm. Kha ni mai. Ti leh lawm lo. Ban in a ban in a pha tawh lo. Hmalam kan hawi ve leh chin ang ah tah chuan kan lawn anga thla kan la ve chin ang kan khai ve chin ang hmana kan kal kha chuan hianin kan zuang tak tak mai a kan hre si lo a. A duty ho a rawn ham tur tur a kan tam ropui zing ah chuan training ho kan nia a mi sawm mi sawm nga sawm sawm nga sawm ruk bawr vel kan nia a sawm nga vel aniang zu suau suau mai chu a rawn ham nasa alawm umm. Selfie pui tha hle a ni hi a lang thim tha tah hian maw umm kan chhuak phei dawn a. Vawikhat kan la leh leh kan la leh lawk ang ah a mawi sin khawvel a hmun mawi pasarih zinga pakhat kha ania ni ve ngat kha ni maw a mawi dan a mawi dan chu kan hrethiam mai ang chu khawvel khawvel hmun khawvel a hmun mawi pasarih zinga pakhat kha a ni. Ka va sawi sual nasa ve ah hei tui fountain a awm a ah a piah vel te chu phei lo mai ang awm ziam lo ah hetah hianin a chhuah a luhna kha kan thleng kan phei leng a kan chhuak phei dawn a ni aw a lum lutuk a maw eng vak in a awm lo. Tuiah tuiah te an lo zu kal tir a hau. An fapa tui lo dai tir an lo hau ni kha. Phei zel chin ang phei zel phawt ang. A kalkawng vel te hi nuam a ni a kalkawng vel maw han ngaihtuah han ngaihtuah hi chuanin a turu zia hi a hun lai ang zel a ngaihtuah chuan tunlai tunlai angah chuanin a turu tawh lo mai thei a marawh chu. An sak hun lai ngaihtuah chuanin ropui tak a ni ah chhuak phawt ang thil vawt in a chak awm tawh lutuk umm ah hrisel ang aw hei tual zawl phul hmun te aw A laiah lui a laiah tui a luang cham vel tih ang deuh khan tui te lo luang a umm thingkung in a tui luang zawng khan an hel vel ang aw entry entry pawh hi hmuhnawm tham a ni a lian lutuk a mic ka zing a sawi ang khanin mic min laksak daih vangin tawng pawh hi fiah lo mai thei man na lo mai thei a ni ah kan kal ang kan chhuak ang ah hetlai atang hian a tawp nan kan view leh lawk ang aw umm heta tang hian umm tlai saw Taj Mahal. A chhuahsan dawn a ni vai umm kan chhuak leh ta chiah e ah ah heta hi nula ho an awm a nih hi bk leh khawngaih te ho tan aw kan lak sak ange bk leh khawngaih leh sangtea ruattea khan kan ding a lalruata ta tur chu kan la dah tha rih ang lalruata ta tur chu a hran pahin kan zawng ange aw. Aw hmana kan kal chuan tlama tang sawn kan lut a sawlam saw sawlam gate atang sawn kan lut a umm vawiinah chuan hetlampang east lamah hian kan lut ve thung a ni. Photographer an la awm teuh mai. Kan inhmun ni se a chak awm rul rulin hahthlak dawn em mai enkawl fai tih fai tur tam dawn si a maw kan enkawl seng lo ang chuvang chuanin ka hralh then ang. Engemaw zat hi ka nei anga ah engemaw zat a chanve ai tam vel hi ka khalh daih anga mahni chuan enkawl siam ngaihna awm dawn lo a ni ah sawta saw Taj Mahal kha maw kan zum lawk ang aw kan chhuahsan dawn aw bye bye le ah chhip chiah kan hmu thei ta. Umm ka lang aw ah kan chhuak a hei a lum lutuk kha lemon ice tea kan en dawn a ni umm umm. Lemon ice tea kan in ang. Hmel pawh dik ta lo ni hi. Ka tur te lo in hmu ta ka tur lo in hmu ta lo. Tui a ti leh mai mai sin. Ka ta tur kha in zo vek a ni aw. I ta tur a la thleng ve lo a ni aw. Hai a chi loh. Electric motor ah kan chuang tawh a, a ri pawh awm miah lo tawh a nuam em nuam em a tan ta nuam maw umm tam hun tam alo rawh hmalam a chiang aw saw hmalam a nuam reuh i ti em. A hahdam thlak suai suai mai. Hetah hnungah sawn puipui leh hming an thu a ni. Hnung berah sawn hnung hawi zawngin. Hei i chuan mek hi enge chuang chak in a ti. Kan chuang tawih ropui si a 25 kan chawi a. Mahse a hahthlak ve em kan a tawi lutuk lo auto a kan eng lo na tang pawn a la ta ve. Auto kha zeng an chawi lo zeng zan a ni. Sa aw kan vai a ni. Auto pawh kha tawi a tawi khawp mai. Auto kha tawi a ni. Kan thleng tep. A nuam reuh em? Maw? Haw tiang tiang motor hi hawn reng hleng i duh em? Bus maw? Aw kan thleng dawn e.